adot le slide ta chuan chuwang chuan he khovela i lo pian che hian engkim hi idea tang lo omani i pian ma hian idea tu idea ngei om ti hi poimo voinia point he workshop hi engwang kan nei kan ngai tu zo vek nu engwang projector hi lo om engwang laptop hi lo om kan ngai tu cho pa lo om ani lo workshop kan nei don mi chu mi zat kan mamo projector kan mamo laptop kan mamo hall kan mamo kan ti vek nu kan ngai tu zo vek nu voini hen ara kan hu chu ngai tu zo vek nu thil hi alo om chaw ani bulin chan na chu idea ani chu wang chuan pathian idea i lo pian chu che hian tu idea ngai om pathian hian i pian chu ma hian a idea i to a zo to che chan nei na siam che ti tur nei na siam che he khovela hian problem solver ni engamo solve turin ni lo om chu wang chon inuna hian khi race check atlan angini zo tur khi taki chu wang chon krista hian pathian hian idea ne he khovela siam ma hian ti lo thina du em awang hian chan nei lo ting lo turin pathian hian engma siam lo wain afapa isu krista min pe hialani nang le ke po hian kan ti tur hi pathian mi ta tlungani le theina turin cross awang hian voinia ithil ti ve chun hi pathian mi ta mi tlung i lo ni ta iti thei chun hi pathian mi ta lom tla kani mi tam tak soi mi tam tak bu subscriber nga lamani lo chu wang chon ro tin na chu ti ko nga chon in tan ta mi dang ti tam le ti tam lo mi dang ka phak le phak lo wa ka in hat lo ka ti tur ka zo hi chuan pathian hian lo man a fulin kalang ti hi ka ring tlat ani ke chu chu wang chon voinia lo ka zong song te po hian kluk lo na cheu ka nei ma se min kluk thei lo nam lia tur in nei ve ni chu wang chon hriat ngai em chu he ta khan ka le leang he thingkung hian en ma ula ke mani hi kan ang ka ti he thingkung hian chuan lam tur voina thalai tam tak chuan lam tura an nei hi chuan lam an nei ve karing abula tu man om lo thingkung dang an om lo thian an nei lo ni he nim sing tam tak helai phul ho po hian tu ma mi dang en ton tur le ni na turan nei lo ni he thingkung po hian chuan lam tur nei se thian ka nei lo kom tur ka nei lo ka ni tur ka ni chuak thei lo tia chuan lam nei thei tur ani ma se han ngai to te he lai hian tu ma thingkung dang an om lova ma se eng vai nge he thingkung he tiang a lian takaron ni thei si ti hi zon a lian tak ani chuwang chuan pathian hian he thingkung aron ni ma hian si chauma chia aron da chia chuan enge om kan ti chuan eng vai nge thi kung lian tak khi tianga aron ra thei kan ti chuan chu chia chuan he thingkung hian atop a ler thenga ani na tur zong zong khi om sa ti na ni don lom ni chu wang chuan he thing si cha hian atop khi om sa he thingkung hian enge ni ani tung kan ti chuan thil danga boilo tum thing vani kha tum khermi lo nia pathian ina siam dana chuan he thingkung hi ani na kha achia khan om sa sim ti na nia atum ber chu he khove adam chung sim hian atop theng hian he thingkung hian ama ang bang ni hi atum lo sim chu wang chuan hei atop na ron thenga thingkung lian takaron nia chuan lam sang sang thian te ka nei lo chom tu than po ka nei lo chuti khati chuan lam turanga velo tu ma se pathianin he a om na mun tur dik tak ada ama mo tur ang ru tu ya pe a chu ta chuan chu chi a chuan he thingkung hi alo om sa ve kha ron ni chok mai ni chu wang chuan i pian ma yan no te ni lai po hi ni tur hi chu om sa sim i chuan lama wangen voinian ni tur ni tam tak ni lo hi eng wangai kan ti chuan chuan lam wang ani chuan lam kan nei chung hi chuan kan ni turang kan ni chuak thei lo iti tura i ma chop khati ve thei lo wang ai ngai chung ami dang tuk lo ai ngai chung chuan ni lawang chuwang chuan iti thei tura khan chiang ro he speedometer ani kan social expectation a hian he khovela mi zawa phei chuan na sa ti ve du su he chu kan tingai lo kan vengin kan tingai lo kan chung koin kan tingai lo ti tam lu tu accelerator he hi bike in an ron vu chumo mi tam tak hian bai kan tlan ve lai chuan tuiriala kan tlana 100 clock thei hi chumo rap thak lu tuk charisma kan ngam lu tuk lo ma se ngam an om tial tiala mi thiam an ron om tial tiala mi thiam an ron om me baka mi huai skills nei tak tak an ron piang tial tiala ni chu tiang an ron pian che chuan 100 te hi chun ron clock pel na san tuk kan hun line 100 clock ka chu in soi thei nan tak kan mangani om zia chumo he bike siam tu khan in bike ka khan hemi a hian engzat tan thei turin nge siam ti kha poi mo ni ma se skill la wangin engzat hi nge itlan ngam ti kha poi mo le thung chu ka te du na chan chu i bike siam tu company chuan a manufacturer chuan i bike kha chu ti zata tan thei tur chuan a siam ani ma se nang ma khan engzat nge tlan ngam eng skills nge ne cornering a engzat in nge ilin ngam halin zot chinte
มาเสียเสียมตูจวนขมีไอสังได้ติเทตูขันอีใบขาเสียมจัดตัวนี้จู่ๆนุนเนนเห็นเตะขินเตะอินุนเนนขันเตะชินเตะขินชินเตะกันนุนป่วยกันไงตัวชินมีตั้มตักจวนเฮมิเสียมเฮียนเองอังจักตูรินเงปะเทียนเฮียนมิเสียมดีเทตั้มตักฮิกันในเชียงที่กระเสียมาเสีย social expectation เตะอูเล่นาวเตะนูเล่ป้าเตะทิลที่ช่างวังเฮียน60เวลที่จู่อีเปลเทละวังสับระมาเตะปงไงตัวชินรอเฮ้ย speed limit เอามาเนี่ยอันชินฮีYouTube บัตรพอยน์ชินัง police นั้นง่ายส่ง speed limit เปลเฮเขาเวลาอีทีร์ชุ่งฮิจวนจู่บักจู่อีกัลเปลเทละวังจู่บักจู่อีเทละวังที่ฮิตตำลุตุกันนี่จู่ตักจู่เนี่ยมานี่น่าเสียเราจนจู่กันกัลเปลงั้มเราเฟเฮที่เรียนปอเฮียนเฮมิเซียมตูเฮียนอาทิลเสียมาจน140แข่งกลกเทตูเฮียนเสียมันนี่มาเซมังตูเฮียนเฮมิแข่งบักฮิกลกงั้มเราตาเสละข้าอาทิลเสียมาขันอาเทน่ะจงส่งฟูลปวาระเป็นช่วงมีเราตีนั่นนี่จู่วังจนอินุนาปอเฮียนเอ็งซัดเจียงเงอีการจักเทตีฮิสตูจนอินี่น่าเสียเจียนไงอินี่น่าเสียไงเราจวนเฮโคเวลาเฮียนเฮมิโซรัมชูงะเพจวนจุดเตียงบักจนอิติเทละวังเฮฮิจุดเทละวันนี้อันเตียงอ่ะอิติเทละวังอิงไงจัดจับดอนจู่วังจนเฮเลมิหัวเปียงเฮียนเฮตุสวยไงท่ากับเปียงเฮียนเฮหุ่นนี่กันมันจอจังอ่ะอิงไงตัวน่ะจนเฮบักเฮียนก็ติเทียมเองเงอิติเทฮิสเจียงรอตีก็จะดูเจนี่ไบเบิลกันนี่มันตัวจู่อิสายบุ้งสมปลีจ้างสมนิปัสริคีนี่ก็ดูเดี๋ยวจู่เฮลัลปา LALPA ที่อินหูเปียงอิน LORD ที่ไงตัวช่วงกันเซล LORD ที่จู่เฮเลนโหลดกันที่จนเองกิมอินในตู้ตีนั่นเนี่ยโหลดที่จู่เองกิมบุลปุยเองกิมอินหานะตีนั่นนี่จู่วังจนเองกิมบุลปุยเองกิมอินหานะนี่จนเกนี่พออีโลเปลี่ยนชัวกันโลเปลี่ยนชัวต่อจนตูวังอินเงกันโลเปลี่ยนตุงเงมินเสียมที่ฮิปโปยโมเบอร์จู่วังจนมีตั้มตักจวนนูเลป้าสักกันเนี่ยนูเลป้าฮินูเลป้ามอนติทักมาเซมินเสียมตู้ฮิปัทเทียนนี่ที่เสียดังตัวกับบุลปุยจู่ปัทเทียนนี่จู่บุลปุยว่าอินเตเราจวนกันเตน่าดิกเราจวนนูเลป้าอูเลนาวเตะชุ่งกว่าฮัสนักกันในเซลนี่จู่วังจนเองกิมบุลปุยจวนอารวาด has purpose ตัวเสียท่านในน่ะเสียมตัวสีจะจวนตุยเงสุสักกันที่ชูสักตีนั่นนี่ให้จู่วังจนท่านในอาเสียมตัวเจวังเฮียนตีตูร์เนี่ยโหลดลิงตูรับเฮโคเวลาเฮียนด่าตัวอินี่อะอีโลเปลี่ยนชัวตัวฮิจวนนี่ตีตูรีอมซาชิมอ่ะปอยหมอเปิดช่วยนี่นะมูชัวฮินี่อีตีตูเฮียชัวเจ้าฮินี่นะฮิซิรชัวเทนี่เราบีเอนี่วังนี่นะฮิมูเทนี่เมียเราเนี่ยอินี่นะคะซิรชัวเทนี่เรามูชัวรออินี่นะคะมูชัวเวลาจู่ซิรง่ายตีเฮชัวจะวังจู่วังจนนี่นะสานวักไอ้นี่นะอิมูชัวซิรตัวเต้นเนี่ยเทียมเดียวอมอัฐจอกอีตีเทจินตูร์อีตีนะตูร์ตานะซิรตัวเต้นเนี่ยพอฮิลุเท่าวันนี้จู่ว่าจนซิรตัวยังวังเตมีดังพักเราว่าอินไงนี่ชวนอินนี่นะใครมุชวกละจู่มีสักการจู่อินในตัวลงไม่ยังจู่ว่าจนวันนี้เห็นก็จะดูเจ้าจู่วันนี้เห็นท่านเนี่ยนะเสียมเจ้าอีตีตูร์จอดเห็นนะตูร์ขันเองซิรไงเองอินไงตีมังขันซิรตูร์นี่จู่ว่าจนทุยตักเลขาซิรตีตูร์เชียเดแล้วกงบุลตั้มตักกันชลายเตซิงอ่ะอันตั้มนี่จู่ว่าจนตู้มานั้นชูสักไทยตัวเราจะจนอีเชียตูร์ป่วยหมดจู่ปัทยานี่ท่านเนี่ยนะเสียมเจ้าเฮโคเวลาเห็นเองอีดำชันเองอีตีจอตูร์ที่ฮิปโปยหมดเบรนี่อัดดอดเลยจวนทุกสิ่งที่บุ้งสมปกว่าจ้างสมนี่ปกติกัดจ้างดูเบรปกตินี่กัดดูเบรชันจู่เองว่าเงมีสิ่งที่ลุงอาสวงตัวนั้นตั้มตักออกมาลัลปาเรมรวดเอรจู่อป้าไงเรื่องที่นี่ครับจู่ว่าจวนเฮโคเวลามีจวนมีสิ่งอะไรยังไงตัวตูร์ตีจากตีดูตั้มตักในไทยมาเสียปุยโมเปรจู่ปัทเทียนินลัลปาเรมรวดเอรจู่อ่างไงเรื่องที่สีจวนอัฐากโดนตัวเราตีนั่นเนี่ยฉันเนี่ยเสียมตัวเตยจวนอีตีตูร์ที่อัฐากโดนตัวเราเนี่ยจวนอีมูชัวตัวจู่ปัทเทียนินเฮโคเวลาเห็นเองตีตูรินเงอดาเจติขานี่จู่ว่าจวนอัฐากตัวโดนบอกสีเราจวนวันนี้เห็นเองกงเงอิโซเมกะเห็นจูไปเราอินเร่งตัวนี้ตัวเทอีชุ่งกว่าแต่พออินูเล่ป้าพออินเราเช่นตัวนี้เทฮัสนัตูร์ชวนลำตูร์ตั้มตักพวกใครนี่เทมาเซปัทยานีนปัทยานทุยมินเชียจู่ลัลปาเรมรัวเดรอจู่ป้าไงเรื่องที่อารมณ์ป้าไงเรื่องโดนวังเห็นอิสวาอินมินกันนะจู่วังชวนปัทยานมีตามิตุงอีเหล่านี้เลยตัวชวนข้าขึ้นจู่เทงิรออีตีตูราเห็นโฟกัสตบรอปัทยานินเองเฮโคเวลาเห็นตีตูรินมินตีที่โซนเลียนเปอร์อินุนานิรอเซ many are the plans in a person's heart but it is the Lord purpose that prevails สักทีให้ตัวนักการไบเบิลสร้างบุคคลนี่คี dream ออกมา dream ตั้มตักอินเอเท
mà sẽ ngày tuần nó tắm tập bôi này thầy thì đủ tắm tập bôi này thầy mà sẽ phát hiện rem ruột thì rồi chung ngay rồi thì suy chuan ít dream tắm tập không nghe bôi mộ thì tur tắm tập hier có về lại mi tắm tập thiếu chặt thì tur tắm tập cáiนั้นbôi lôi mà sẽ thiếu địch thì turin phát hiện hiện hệ có về lại hiện ada che ni ít thì zolo khop thì turin ada lâu che căn bôi lên tụi căn thì zolo khop thì phát hiện mình pe lâu cho vang chuan thì tur tắc cái mũ chuan ít adam xế này yang ít thì mũ chuan thiếu tắm tập cái ít bôi tổ ngay lâu vang ít thì tur akan ít bur tar tar mà yang cho vang chuan vision này rồi tum này rồi ít tum này to chuan dream to dream ania vision này thì chuan vision này to chuan easy angai atop set la chumi ti zo tur chuan ziak ro chumi ziak mang chuan kal ro pathian ring chungin i ti hlo tlingang i hlo tling thei ni ti hi ka cha du che ni atop bera chuan hei hi ka slide to bera ni ta turil tu bung som pani chang khata chuan ti hian en ziaka i wang lai hian i siam tu shereng ro ni thalo te lo thlen ma le lom na reng kan nei lo ve iti na tur kumte alo ta ma hian ti hi kan mu ni he bible verse hi he bible chang i lo ngai thave photo in karinga ma se kanuna pa hemi pathian in chan nei na siam pathian in chan nei min siam ti ka hriat chua chia he bible ka va chiara ka ril rual bible la lo dik em ka hriat chu i wang lai hian i siam tu hrengreng ro ti om je hi kaman fiata voinir chalai local khomin nia iti tur ti zo tur hian eng hun nge thaber ti han chute adot le ani thalo te lo thlen ma le lom na reng kan nei love ithi na tur kum te chu alo nei ma yan ti chiar thal zel ma la pitar putar chungchang ron soi thave kang pitar putar hi kom te vision an nei tlem te mai sin dream pon nei tlem lu tu dream nei thin chu vision nei thin chu thalai an nei chu wang chon bible na min sil tum chu i wang lai hian i siam tu se reng ro ti chan chu pathian yan chan ne a siam che chon ti zo turin i that lai hi thaber ti na ni chu iu pat nuwa chuan ti tur tam tak po hi nei ro i azia thak dana chuan imi ta lo chak lawanga i bengte lo chak lawanga i bengte lo ngonga har san na tam tak i lo ne yang lom na reng hi awang to lu tuang ti bible na soi thak na omang chu he bible na soi tumam zen chu voini hen thalai te u in wangla hian in ti tur pathian in asiam chan te hi ti zo turin in chakla in wangla tak hi hun thaber ni ti min chani chu om se chu i suan em nun mang ro ti na ni ber chu wang chon chan ne a inun hi eng vai nge kalopian enge khovela hian kalopian ve ringot eng ti turin nge pathian ne khovela hian minda khoi lam hi nge kapan mek ti isiat lo chuan inun hi mo du lam pen hi har lavani chu wang chon i that lai hi ka hlut pui em chan che a oma i wang lai hian i siam tu sereng la ka du chan chu ti tur le i ti thei chan per i ril rula chak lai ber le dream ila nei thei te vision ila nei thei lai a thaber chu i that lai hun hi ni chu wang chon voina hian local khom te hian voine rider thatak tak in local khom skill thatak tak po in omang ti garing mim sa te po in tan thinang karing eng vai nge in tan chan eng vai nge i right chan eng vai nge bike hi tui chan eng vai nge bike siama khatianga i enge mechanic line ni enge i tui chan kha nei turani inun hian i thil ti reng hian chan nei turani tum nei thil ti la chu ti chuan pathian ron chungin i hlotling thayang chu wang chon hlotlin na omzia hi kan shechel fawa kan nu na zo na ti hian thei to peratan ka mangdon nia hlotlin na omzia ka hriat ve the dan chu kan nu na chuan ti tur kan ya he khovela hian chan nei min siama chumi chu ka theina ti ka sia chu ka thu soi tang hian biblical motivational speaker kan ni ti kan sia ta wang hian thil dang vak mi soi le wa ka boilo motivate tur chia thalai fui tur chia piang kan ni ti ka sia chu ba soi tur chu ka nei chong lawa kan ni na ne ka soi tur nuam per po ni chu wang chon destination kan ya voin program po hi ka ngai tu na chu tiang chon thian ta ron khomin ti kan ni chu ka ti tur zo na turin voin workshop hi kan buat sai ni chu tiang khop chon he khovela hian i ti tur hi chiang an ti hian an ngai tu ve chin te chu tiang chiai ngai tu chon chu ka hlotlin na tur chu a topic a destination ani chu tak chu ni pathian in he khovela ka dam chan min siam chan chu ti tur zo tur min siam chan chu mi ti zo tur ka ti zo chon chu hlotlin na ka hriat thiam dan nia chu wang chon ka hlotlin na ka te ve dan chu kalati tur kalati zo kalati tur kalati lo le ka ti to kalat he ka ti to changa kalati lo ka te inkar om zia chu keima ka he midang te ni lovin kalati lo he kalati tur si ka vision le ka ti to inkara khoi la ya nge ka om ti hi ka hlotin lo na ka te thiam ve dan ani chu mi i hlotin lo chu ka hlotin lo chu om zia chu tu man min hriat sak ta lo ti na ni chu
chút tiếng chết chuan bắt thiên lệ cái mà in car chỉ in cái lộ trình lộ chút lộ in hạt ta tí na ni chú iman phụ chuan voi nè hiền mi đăng tê na mi đăng phak lo mi đăng tin về lo in ngay na zong kha chút tiếng ấy tí tur siết chuan ila tí tur lệ ít tí to trong in tê la anh ấy ila zọ lo atang khan ít lộ trình lộ chút nắng mà lệ bắt thiên in car song to tí na ni mai chú vàng cho lộ trình lộ đây lộ reng lộ tur lộ trình turin bắt thiên min siama thân này min siama tum này min siama tí zọ tur này min siam chuan lộ trình sai cặp yang chú cái tí zawang chú vàng cho tí zọ tur cái này cái tí cái siết ta vàng hiền zu cái in lộ mai ni zu cái in chuan cái taksa ấy chiang à cái tí tur zọ mai cái taksa hi aral chuan he kho vela taksa này tan châu lộ chuan he kho vela hiền om thei si lo vậy cái taksa aral to si chuan cái tí tur cái dấu thế nào zu te drugs te ka ti lo chan chu ka fel wang ani lo ka ti tur ka chena wang ka ti lo mai ni zu ngai ro drugs ti to su ti ain ti tur chen na hian eng ki ma sol fani chowa chon voin ni local te hian ka cha du cheu chu hlotling tura local in nia hlotling chan nen pachen ni siam chewa voin ni struggle tam takin nei mai the in nu le pa te na tang cheu te in chung koi na te na tang cheu te khotlang in te na tang cheu nen hlotling lo ti ve the lo tlan mai anga te po ngai mai the ma se voin na ka se na tang hian ngai tu na thar nei la tum nein chan nein right la ka du ni chowa chon channel in siam zela thil sang kan ti ho don ni point he kong a hian kal ula ka du ani chowa chuan voin local zong song te an tu soi te pathian in kan zatan malmin som thar sak ro se